Chibai leh vek ule, he channel ah hian thiamna, hriselna, inlaichinna leh hmasawnna lam chungchang kan sawi thin dawn a. Chuvangin vawiinah hian inlaichinna a thil pawimawh tawng mawi lo ni lo se fahrah te mi ze tlangpui kan sawi ang. Chu chu enga tinge a tangkai kan tih chuan kan thiante, kan ngaihzawng, kan kawpui, leh kan hnathawhpui te pawh kha hetiang mi hi an lo ni thei a, an bulah ngaihtuah mang hlei lo kan lo tawng phawng phawng khan an pawi te kan lo sawi thei bakah tum loh deuhin an rilru te kan lo tihna daih thei a ni. A bakah inleichihna nghet leh zual zawk kan nei theih nan heng thil te hi kan hriatpui ve a ngai bawk a ni. A hmasain kan hriat tel tur chu thil reng reng hi 100% a ni thei lo va. He mizia te hi an nei vek dawn kan tihna a ni kher lo a ni. A hmasain fahrah hi an lo awmna chhan chu pakhatna vanduai vang thihna a lo thlenin, pahnihna chhungkaw kehdarh nupa inthenna avangin, pathumna mipa in A nupui ni lo hnen atanga fa a neiin. Fahrate mize tlangpui pakhatnaah chuan an rilru a te bik. Nu leh pakar environment tha tak hnuai sei lian te aiin an rilru a te tlangpui a, mi rilru nat lohna pawh an rilru a na hma em em a ni. Chuvangin infiamna pawh nu leh pa leh chhungkaw lam thila kan fiam kan fiam khan an rilru a lo na daih thei a ni. Chu lam hawi zawnga midang fiam hrim hrim pawh chu a mawi lo em em mai a. Nu leh pa kara sei lian lo te hi khawngaihna an ngah bik emaw tih tur a ni. Thinlung khawih leh mi khawngaih thlak tak te an hmuh hian an mittui te hi a tla hma bik em em bawk thin a ni. Pahnihna rual an awt. Ti mai ila, heng nu leh pakara seilian te pawh hian rual chu an awt vek nain annia chuan ka sawi awmzia chu nu leh pa leh chhungkaw nuam kha an awt ve thin a ni. Enkawltu pi leh pu te khawsak harsa lo tak pawh lo ni mah se anmahnia khan kim lo kha a awm tawh tho tho a. Rual awt tia khan mi thil neih an va awh lam kha chu thu hran lo ni ta se, chhungkua a inkawm ho dial dial te, Nu leh pa kianga pan chan ve te kha an chak ve thin a ni. Chuta kara keinin ka nu ka pa nen chutah khatah kan kal dawn tih te kan lo hrilh ve sek a, ka nu ka pa tia chhuang taka an bula kan lo sawi reng te khan an rual awhna kha kan lo belh chhah sak ve mai mai thin a ni. Chuvangin kan tawngkam te an bulah chuan fimkhur kha a tha ve a ni. Pathumnaah. Mahni inkhawngaihna an nei lian bik. Entirnan mi nu leh pakara duat taka an enkawl te an hmuh hian thikna hi an nei ve thin a ni. Enga tinge hetianga ka pian bik tiin mahni inkhawngaihna kha an nei lian duh bik em em a. Lo piang lo law law ila tih tih te pawh thil awm thei a ni. Hmangaihtu nei lo bikah an inngai thin a, khatiang kara ngaihsakna leh hmangaihna kan lo lantir ve khan An tan malsawmna kan ni thei a ni. Mahse hei hi rilru puitling tak an put chhoh chuan a reh ve mai thin a, naupang zawkah mahni inkhawngaihna hi chu a hluar thin a ni. Palina chuan tal chhuahna an zawng. Chutianga hmangaihtu tak tak leh nun ruak luahtu awm loa an inngaihnaah chuan pawn lam thila tal chhuahna tur escape an zawng ve thin a ni. Chungte chu a langsar zualah ruih theih thil, ngaihzawng, sex, nupui pasal neih hma lutuk te, a tha zawnga kal te pawh an awm tho a, hlawhtlin tum tlat mi te pawh an awm a, tin, mahni tui zawnga kal ngut ngut mai ang chi te pawh an awm a ni. Games at chilh tlat te pawh an awm tho a. A tha lo zawnga kal hi a pawi lai chu a ni ta a, Hetianga ruih theih thil nupui pasal duh hma lutuk kan tih ang te hi han chhui han chhui ila, hetiang lama harsatna tawk hi an lo ni duh chawk a ni. Chuvangin ral khat atanga dem mai loin hriatthiamna nena kan en kha a tha ve a ni. Pangana an chhel tlangpui. Sap thufingin min tihlumtu a nih loh chuan min tichaktu a ni a tih ang deuh khan Hetianga harsatna nasa tak kar a rawn sei lian chho te hi an tough em em a ni. Hei hi chu fahrah te kher lo ah pawh a ni tho a. Tu mumal tak nei te phei chu an hlawhtling duh em em a ni. Tuna mi hausa leh hlawhtling kan tih tam tak te pawh hi fahrah an lo awm ve teuh a ni. Nupui pasal an neih hnuah pawh fahrah ni hrehawmzia hretu chuan Fahrah siam lo hram hram hi an duh dan a ni chho duh em em a, fahrah siam lo turin chhel pawh an chhel zawk nge nge thin a ni. Awle a tawp bera mi zawng zawng kan ngen ve duh chu fahrah siam lo tur hian khawngaih takin kan vaiin i tang tlang ang u. tih hi ka han ngen ve duh cheu a ni. Awle ka video te min lo en sak avangin ka lawm a, a lehpekah kan inhmu leh theuh dawn nia.